Hello? Ole! Zanin Lalsangliana munaron kal khom zong te ama sain chibai ka buk vek chewa. He hun min hruai thleng tu pathian hena lom thuam sela. Hey, Zanin final khel tur tui kwal south te le bung kon. Tui kwal te chela khat la south le bong kon. Te champion turin du sak na sa ber kan hlan chewa. In fiami ril rupua in final khel turin kan cha ve khang lang du cheu ni. Ti chuanin hei ka zai ma ka soi ve fo thin pakhat chu rui hlo tello hian a hlim thei ani ti te hi zaina hian kan soi le sham duanga a big takin zanina kan final khel tur te po rui hlo tilo in fiam mi ni zel turin du sakna ka hlan cheu kan cha ve du bok cheu ani ole zanina final khel tur te veng then om ve ve nursery veng tlangwal natdal rin chana hla itel lo chuan ti hla kan sang in vang kho pui lai tuara Kalome.